Chibai ule, Pathian khawngaihna leh duhsakna ropui tak dawngin ni hnih August 2021 thawh tan ni kan lo thleng leh ta a. Kan Pathian thu zirlai chanchin tha Johana ziak kha kan chhunzawm leh ang a, bung 17 chang khat atanga chang nga kha niminah kan zir tawh a. Vawiinah pawh hian bung 17 chang khat atanga chang nga chhungah bawk hian kan la awm dawn a ni. Johana ziak tuna kan la hma bakah hian hmanhmawh lo takin kan kal anga a bikin bung 17 thuah hianin thu tam tak kan sawi ho pawimawh awm a ka hriat avangin kan cham rei deuh mai thei a, kan hrethiam dawn nia. An zirlai pawh zirlai 56na a lo ni ta a, kan thupui atan nangin thil tih tura mi pek kha ka ti zo a tih chang lina hi a ni ang a. Johana bung 17 hi kan Bible ah hian thupui hrana thenawm miah lo bung khat thu awm chhun a ni hial awm e. Tawngtaina a nih ang tak hian a pumin a awm tawp mai a ni. Lal Isuan khawvel a chhuahsan dawnah puithiam a nihna anga a zirtirte leh a zirtirte thuhril avanga amah la ring tur zawng zawng te Pa hnena min kawl tirna leh min tawngtai sakna hi a ropui em em mai a. Mittui nen ka chhiar thin chang pakhat a ni. Naupan lai ni se bai hata mahni chauha awm lai pawha Lalpan min ngaihtuah zia leh a ta ka nih zia mahni leh mahni inhriat nawn tir, in remind nan pawha cham thin atan ka duh khawp mai. Tunah chuan hriatna te lo chak tawh lo a, bai hat a har ta si a. Mi zawng zawng chunga thu nei ai siam tih hi ngaihtuah ho hmasak tur a niang a. Lal Isua tawngtaina hi kan chhut chian chuan a hmasa berin amah leh Pa inkar thu a sawi phawt a. Pa in atana hun a ruat lo thlen thuah a tan a, chu hun lo thleng khawvel tana a nun a pekna turah chuan tih chak a ngaihzia a au chhuahpui phawt a. Chutah Pa in amah a ruat dan mi zawng zawng chunga thu neia i siam khan tiin ama nihna a sawi chhuak a. Khawvel mihring zawng zawng te sual mawh chu a chungah nghah a ni a, an chunga thuneihna pawh pek a ni bawk. An chunga thuneihna kan tih hian a dawta a sawi ang hian amah ring apiang te hnena chatuan nun a pek theihna tur chu a ni. Chu thuneihna chu a hnenah pek a ni a, chumi lehlam chiah chu a ring lo apiang hremhmuna kaltir theihna. A ring lo apiang boral theihna a ni. Johana bung thum chang 18 a kan hmuh ang khan. Bible chang dangah chuan heti hian kan hmu a, Amah chuan in famkim ta bawk a, ani chu lalna leh thuneihna zawng zawng lu a ni, tiin Kolosa bung hnih chang sawmah kan hmu a. Tin, lalna te, thuneihna te, thil tih theihna te, rorelna zawng zawng te chungah He khawvel leh khawvel lo la awm tura hming sak zawng zawng chung daihah a dah ta a ni, tiin Efesi bung khat sang 21 ah CL Version Mizo lehlin thar kan tih mai ah khan kan hmu a. Chutiang chuan Isua chu Pathianin mi zawng zawng chunga thunei a siam tih a nih ang khan mi zawng zawng chunga thuneitu ah mi zawng zawng nunna a chungah Awm a, amah a awm a, mi zawng zawng a tuar sak bawk a, chutiang chuan thuneihna thu ah pawh mi zawng zawng chunga thuneihna, a ring te chhandam theihna, a ring lo te tih boral theihna a kha amah hian pek a ni tih sawi chhuah a ni. A dawt leh ah chuan a hnena i pek apiang chatuan nunna a pek theih nan tih hi a dawt chiah kha a ni a. Fapa chawimawia a awmna tur ropui ber mai chu a hnena lo kal amah ring apiang chatuan nun a lo pe zel thei tur chu a ni. Chu chu a thu awihna leh inpekna avanga Pa in a chanvo atana a pek a chawimawina chu a ni. Kraws a a thihna leh a thawh lehna ringtu apiang chu Fapa hian nunna a lo pe zel a ni. Fapa hmu chu Pa hmu a ni a, Fapa ring chu Pa ring a ni a, Fapa lawm chu Pa lawm a ni a, Pa leh Fapa hriatna chu chatuan nunna kawng awm chhun chu a ni a, chu chu Fapa thuneihna amah chawimawina turin pek a ni. Thil tih tur mi pek kha ka ti zo tih hi a dawta kan ngaihtuah leh tur chu a ni a. Fapa Isua Krista tawngtaina ti mawi em em tu chu tih tura mi pek kha ka ti zo tih hi a ni. Hei hian Pa thuawih bawia a intuk luh zia a ti lang a, a nun tlawm zia a ti lang bawk a, a rinawm zia leh rintlak zia a ti lang bawk. Pa in khawvela a rawn tirh chhan, khawvela lalram din te, mihring te hnena a hmangaihna chanchin rawn hrilh te, thim zinga enna rawn thlen te, khawvel hnena an damna chanchin tha hriat tir te, vanin khawvela rem lehna chanchin tha hriat tir te chu a thawk zo tawh. Pa tan a dilna chu chhan a va nuam dawn em? Chu chuan kan tan min ngensak a nih chu kan va van nei tehlul em? Kraws-a thihna a thihna chu Isua tan ropuina leh hnehna a ni. Niminah khan Krista thihna chu Ama tan leh Pa tan chawimawina a nih dan kan sawi tawh a. Vawiin chuan Diabola tlawmna leh hmelma hnuhnung hnehna a nihna lam i ngaihtuah ho ve thung teh ang. Lal Isuana dam chhung hun chu he ni lo thleng tur hre reng chung hian a hmang tih nimin zirlaiah khan kan sawi tawh a. Khawvel ka ngam ta a tih hian ka chunga a tih theih zawng zawng a tihna turin ka tisa taksa chu khawvel kutah ka hlan ta e a tihna a ni thei ang. Thih hlauh vanga dam chhunga bawi a awm te chu a chhanchhuah theihna turin A tisa taksa ngeiin khawvela thihna mualpho thlak ber chu hmachhawn turin a inpe ta a ni. Hebrai bung hnih chang 15 ah pawh kan hmuh ang khan, hei hian thihna chu ringtute tan Krista zara kan chatuan chanvo chang tura vanram kawngkhar hawnna a ni tih hria a, huaisen taka hmachhawn tur kan nih zia min hriattir a ni. Thihna hi khawvelin ringtute taksa chunga a tih theih hnuhnung ber a ni a. Kristian huaisen taka Kristan huaisen taka a hmachhawn a, khawvel kuta a inpek hian thihna leh thihna chunga thuneitu Diabola chu a ti mualpho a, a ti tlawm a ni. Chutiang chuan ringtute chuan thihna leh thihna thuneitu Diabola chu kan ti mualpho thei. Thihna leh thihna thuneitu chu tihtlawma tihmualphovin a awm a. Krista chu thihnaah chawimawia a awm ang leh a Pa ropuinaah chawimawia a awm angin, keini pawh a ropuinaah chuan lutin chawimawina ropui tak kan channa tur chu a ni. Thihna chungchanga Nu pakhat, Nu Tani Saitual testimony hi ka sawi fo thin a, helai thuah hianin han sawi nawn leh ka duh a, ama min hrilh dan ang takin han sawi ta ila, ka fanu a thih ni chuan thihna hi kan ngaihtuah a, vanrama luhna a ni tih chiang takin ka hria a. Vawiinah hian kan chhungkaw zinga mi pakhat vanramah an lut a nia, a va han ropui tiin ka ngaihtuah a. Chuan vui a lo hun a, kan officer in a vui a. A vuina a tih zawh chuan thlanmual kal dan tur an puang a, flag in hma hruai anga officer leh upa ten kan zui anga, chutah kuang a lo kal anga, chumi zawhah mithi chhungte chutah mipui an ti a. Chu veleh Officer pa kal dan tur kha a tih danglam thei em? tiin ka zawt a, ani chuan engtia kal ngei duh a tiin min lo zawt let a. Flag kha chuan hma hruai sela kan fapa Lalthlamuana'n tawtawraw thamin zui sela, chutah kan chhungkua kan kal anga chutah kuang chutah officer leh upa te leh mipuiin min rawn zui sela. Vawiin hi kan chhungkaw ropuina ni a ni a, kan chhungkaw member pakhat vana a luhna ni a ni a, hma kan kan hruai hi a dikin ka hria a ni ka ti a, tichuan min lo rem tih sak thei a, ka lawm khawp mai a. Thlanah chuan officer chuan thlahna hnuhnung hman an tum a, chutih lai tak chuan keiman hmang zawk ta ila ka tih tur a ni zawk mai awm ang e. Hnehna ka puanna tur remchang tak a ni mai awm mang e tiin ka ngaihtuah a, chuan officer pa chu kan dil leh a, ani chuan min lo rem tih sak leh thei zel a, ka lawm khawp mai a, keiman thlahna hnuhnung hlim takin ka hmang ta a, Bible chhiarin thu ka sawi a, hla kan thlang a, nitin ti harh rawh ka rilru. I tangin siam la, he thu kalhtu tur hi lo awm phal suh. I thu ni se tih kha insa teh ang, ka ti a. Kan vui zawh chuan ka thiante thinrim an rawn tlan khawm a, mahni fate pawh sun hlei lo, kan lenpui tawh dawn lo che. I hla thlan te kha thlan mual a sak chi chi pawh em ni? min rawn ti a. Tichuan. A kei chuan a inhrethiam lo em mai kal rawh u inah i lut chho leh ang ka ti a, kan inah ka hruai chho leh tichuan counselling kan ti nghal ta char char a ti a, amah hi an hmeichhe rawngbawltu a ni bawk a, chuvang chuan kan officer pawh hianin heng hun han hmang tur hianin a remtih sak a nih ka ring a, chutiang chuan in lamah theihtawpin thahnem ngai takin. Kan sawipui a, malsawmna an dawng viau nghe nghe a ni a ti a. Chutiang chuan thihna hi ringtute tan hneh theih a ni tih hi hei hian a ti chiang hlein ka hria a. Thihna hi a tlawm a ni ringtute lakah hian. Ringtuten thihna kan hneh a, kan tih tlawm ve hi a pawimawh hle a. Chuvang chuan he testimony ropui tak hi hemi chungchang thuah pawh hianin kan sawi chhuak duh a ni. Psalm 16 chang 15 ah chuan a mi thianghlim te thihna chu Lalpa ngaih chuan hlu tak a ni tih kan hmu a. Paula pawhin hmelma hnuhnung ber tih chhiata awm tur chu thihna hi a ni a ti a. Korinth thawnkhat bung 15 chang 26 helai hi tih bo a awm tur chu ti a ni a. Tih bo ai chuan destroy tih a nia, English ah khan chuvang chuan tih chhiat tiin kan dah a ni a. Hmelma hnuhnung ber tih chhiata awm tur chu thihna hi a ni tiin. Mi thianghlimte thihna Lalpa ngaia a ropuina chhan ber chu hlau lova thihna an hmachhawn a, thihna zawk a tlawma a mualpho vang a ni. Chutianga thihna an hmachhawn theihna chhan chu Krista Isua nun an nei tih an hriat avang leh Pathian ta an ni a, thihna chu nun hlu zawk intanna a ni tih an hriat vang a ni. Tin, Krista hnungzuina, Krista ina a hneh tawh a kha a ni a. Kristain thihna a ti mualpho a, Kalvaria thihna a lo hneh tawh a, huai takin Lal Isua'n a hmachhawn a, a inpei a ni tih a puang a, chu chuan thihna chu a ti mualpho ta a ni. Chutiang chuan keini ringtute pawhin Lal Isua hnung zuiin thihna hi hneh thei a ni tih hi vawiinah hian kan hriat a pawimawh hlein ka hria a ni. Lalpa mite chuan Krista thihna leh thawhlehna chanchin tha hmanga khawvel sual thil tih theihna kan hmachhawnnaah huaisen taka mahni nun pawh ngainep a kan beihna hi Lalpa lawmna leh chawimawia a awmna a ni. Thupuan bung 12 chang 11 a kan hmuh ang khan. Chutichuan, Krista thihna chu a ropuina leh Pathian chawimawina a nih angin, ringtute thihna pawh ropuina leh Pathian chawimawina a ni. Hmelma hnuhnung tihchhiatna hnehna ropui a ni. Fapa in a tih tur a ti zo va, Pa a chawimawi angin, Krista chawimawia a awm theih nan tih tur min pek chhandamna thuhril leh zirtir a siam hna te hi lawm takin i thawk ve ang u. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se.